Side hnihin a kal a, a pawi ti lo leh a pawi ti pawl te an awm ta. He kuhva smuggling-a hi engtiang chiahin nge dan pawisak lohna a nih theih dan laia hi Pu Hriatan min han sawi hawn sak ve hrim hrim se. Ngaw rawh aw, ka mute palh a, ka mute palh a Pu Hriat a bul atang khan. Aw. Tikhan a hriat em? Kuhva, kuhva hi Burma lam atang hian Zokhawthar atanga lak luh theih a nia. Dan dik tak pawn a lak luh theih a. Amaherawh chu i Burma ram atanga emaw foreign atanga rawn luh khan COO an tih certificate, country of origin certificate an rawn nei a ngai a. Tah chuan Burma lam atang khan tun hma chuan an rawn pe ve thin a. Khami an pek lai khan 40% chauh Customs an chawi a, chhiah an chawi a. Chuan tunah chuan Burma lam atanga pek a harsa ta, ram Burma buai vang te pawh ania nga tin an system te pawh a tlai in a thlak mai thei a. Kuhva tam bera hi Indonesia, Malaysia, Thailand tih vel atanga Burma kal tlang a rawn kal a ni. A hmaah khan Burma ina COO an pek theihna chhan kha Burma an blending ve a ni. Burma kuhva tha deuh leh tha lo deuh ho kha an belhkhawm ta a ni. Chuan tunah hianin i dan anga lak luh a nih loh vang khan illegal, illegally imported goods a ni ta a ni. Tah hian ka sawi lawk duh chu i illegally imported goods tih leh smuggling tih te contraband tih te hi kan hman pawlh nasa a, a tha vek ah ngai la dan loh anga lak luh a ni phawt a. Chuan chutah chuan dan anga lak luh dawn chuan hlawk si lo a dan loh anga kal avang khan i entir nan tunah chuan Burma kha i underdeveloped countries an tih neighbouring country pawh ni sela 40% chauh chhiah pek thei tur khan Burma atang khan country of origin kan la nei thei leh chuang tawh si lo a. Chuvangin an risk ve tan in a lang a ni. Tin kan hriat tur chu i tuna kuhva ka kuhva ti ho pawh hian an kuhva a ni lo a ni. Vairam atangin mi pakhatin Thailand a maw Indonesia a maw a han order a, chu chu Rangoon ah lawngin rawn chhuk thlain Rangoon atangin khawmual ah rawn kal ta a. Tuna kan Mizo ina kan buaipui ve ber hi chu Burma kuhva han lei a, Silchar ah maw a zuk hralh ni lovin khami kuhva dik lo taka rawn kal custom duty pe lo a illegal a rawn luh tum ho kha Mizoram a kal tlang hian an risk ta a ni. Chumi an risk a chunga tinge Mizoram kal tlang an risk tih hi a hma pawn ka sawi hrep tawh a. A tak takah chuan kha kuhva kha India hian a mamawh a, import ve nasa, Sri Lanka atang te pawn a import tho a, chupa Sri Lanka ta bik ni lo, hetah Indonesia, Malaysia atang khan an lawngin an kal a, Sri Lanka ah. Khatiang bawk khan ngatinge Rangoon atang chuan lawng bawkin Haldia emaw Paradip ah emaw an kal mai lo tih zawn a awm ta a ni. Chutah tak chuan Mizoram lam atang an kal chuan i customs ho, customs ho an lo chak lo bawk nen Chuvangin truck truck trip sawmah khanin trip hnih pawh lo man sela trip riat kha custom pe lo a a tlang kha chuan a hlawk tho dawn nia hriatna a awm a. Chu chu an Mizoram kal tlang an tih chhan a nia. Chutih karah kan sorkarin i eng nge ni mahni pawn ka sawi a, sorkar hianin GST a lai a te kan te kan ti viau tak na chungin sorkarin a hran pahin GST a dil lo va, GST hi online pek a ni tawh ta a ni. Marawh chu Mizoram sorkarah hian 5% a lut a, 5% chu central ah a lut ta a ni. Mizoram hianin 5% khami GST lut kha kan thatpui phian a. Chuvang kan sorkar a thei bawk si hianin kuhva kal tlang a rawn lut kha sorkar sum hmuhna a nih avangin eng emaw chen chu a hrethiam a tibuai lo a ni. Chuan Interesting leh deuh mai ta chu tunah hian an kuhva hi eng kuhva mah a ni lo ti kuhva tih tlak a ni lo a, ei tlak pawh a ni lo a an ti a ni. Chuvangin tuna Pi Mariai te rawn lanna chhan hi chu kuhva ringawt ni lovin kuhva phenah hian kuhva hi a cover up nan hmangin kuhva phenah hian silai Drugs maw, gold tiang chi contraband an tih imported phal lo ho chi re re kha kuhva a kal nguah nguah lai khan a rukin kuhva kar a maw a hran pahin motor in a maw khami kha a cover up nan kuhva an hmang a chuvangin contraband dang a lut a ni. Chumi ni lo se chuan kuhva ngau ngau hian a hlawk tham lo. Chu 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 chuvangin tiin Pi Pi Maria pawh khanin DC khanin an nge ni district magistrate ni na khan an ti ding a an an lot tir kha ni ta ni. Helai hianin helai hian kan sawi tuma chu eng a effect lo dan a awm a effect dan a awm bawk ta a. Entirnan Pi Maria version te Pi Vanramchhungi version te in hriat chuan kan hriat chuan Champhaia an nunphung a tih buai zia te maw motor hman tur mumal awm loh dan te Khatiang zawng zawng kha a buai nasa em em a, amaherawhchu chu tun chuta lai chumi laia pawimawh lai ber. Tuna a basic question kan inzawh lai ber chu dan kuhva kha dan dik chuan lak luh theih a ni a, tunah chuan dan dik lovin kan lut a, illegal kan tih illegal import smuggling ah kha kan buaipui ta luai luai a ni. Chuan tun tun issue ah hian kuhva import eng enge kan buaipui nasat leh zual kan tih chuan kuhva smuggler ni a kan ngaih insawi a rawn lang a ning chu Lalhruai tluang hi kha nichin khan i sawi thiam viau a, hmeichhe ho hmeichhe ho group an chen a Pi Maria i Pi Vanram tluang i nia a smuggler leh FIR theh lut pawh kha Pi Hruai tluang i ni ta. Ropui lian i. Ropui lian i aw Ropui lian i awm ni ta chu an part an part play kha dang hlawm vek ta Pi Hruai tluang i chuanin ka kuhva nia a ti a. Khalai bawr velah khan Pi Maria i khan Pi Maria i khan kuhva import illegally import a ni tih kha a hria a, a man thei a, amaherawhchu process ah chuan custom ah pek a ngai ta a ni. Custom ah khan an pe thin a, mahse custom khan engtin tin maw ni, a nihna ang taka an confiscate an ti, an nihna ang taka an lo deal thin lo nia hriat avang khan custom a pek pawh an phur lo a maw? Chu chu a ni a, chu chu ka sawi phawt anga nakin ah sawi na chance awm la tho tur ka ngai a. Tuna kan lak luai hi Pu TBC a Champhai a awm a, Pu TBC a effect ve em ka hre lo a. Pu TBC live in a ground ah a sawi thei zawk tur a ka ngai a. Kei chu min effect vak lo. Amaherawh chu India sorkar pawhin a nasa lutuk a rawn lut a ni tih a hriat avanga Ministry of Home Affairs pawn Mizoram sorkar hnenah i lo lo dang rawh u khai ti a. District Chief Secretary pawn chu chu lehkha dawn hnuah District ho te kha khalai bawr vela District ho te kha lo dang rawh u tia a rawn ti a nih avang khan Pi Maria khan kha kha a bawk zawm a, dan lo na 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 chu sawi fo angin silipar pawh dan loin an lut a, nihawi chi pawh a rawn lut a, dan lo deuh vekin a rawn lut zawk a ni. Thla kha ngatinge kan ngaih pawimawh lo va, kuhva chauh kan ngaih pawimawh kan tih chuan kuhva kha a volume a lian a, tin tuna kuhva smuggling ah hian Mizoram sorkar hian tih rem a tum mai ni lovin Mizoram sorkar hotu lian thenkhat Police lam atang te, Chief Minister Office lam atang te khan lo sponsor a lo buaipui a lo tuipuitu an awm nia hriat avang hian Mizo mipuite kan rilru an na a ni. Chulai te chu a ni berin ka hria. Chu chu kan a tir a, a first a first inning a ka sawi thei tawk chu ni se la. Sawi vak lo anga a kuhva ngawr ngawr lai a kha chu keimah chuan. Amaherawh chu vei deuh ka nei a kan ti teng e. Party thil a ni lo bawk a maw mimal ngaihdan te a nia. Ngaihdan nghet deuh ka nei a chu he sumdawn tawnna hi smuggling a ni lo thei lo va, illegal trade a ni lo thei lo a chhan chu sorkarin legalize turin hmalakna emaw hmachhawp emaw a nei miau lo a ni. Chu chu kan sawi hmasa duh a. Keiin ka vei ve em em thunga chu border trade issue hi ni a. Mizoramah 2016 ah ka rawn kir a. Ka rawn kir hma pawhin min follow, social media min follow chuan ka ziak fo tawh tiin hmu mai thei a. 2012 ah te a hma pawn border trade hawn a nih atang khan ka ziak ka ziak ve thin a. 2016 ah ka rawn haw a, Champhaiah kan han awm a. Enge ni a thatna that lohna kha chu chudang ni se la kan han thlir a, border trade kan hman sual danah kha ka en ta a. Chutah chu kei chu ka vei em em ta a ni. Hei 2017 khan OKD Institute Guwahati MZU leh helaia Exim Union te buatsaihah pawh khan ka va tel ve a. Chumi hnuah District NGO Coordination Committee in an tih khan resource person ah te ka va tang a, nikum hmasa khan Government Champhai College ina Recent Advances in Academics an ti a, International Seminar an neih khan Border Trade Issue bawk hi resource person ah min rawn hmang a, ka va sawi ve tawh a. A ram pahnih te palai an sumdawng te karah te pawh ka tel ve tawh a, ka buaipui a ni. A chhan chu ka ti nge kan tih chuan Kuhva chu a chhan kan buaipui chhan ber chu Pu Hriata khan a rawn sawi tawh a. Border trade hrim hrim hi kei chuanin prospect ka hmuh ve chhungah chu employment siam thei a ni a. I hmalakna mumal tak nena kan neih chuan i khawchhak lamah Myanmar ni sela mihring cheng bitna ram a nia mamawh ngah. Bangladesh ni se chutiang bawk, India ni se chutiang bawk, mihring tam em em mamawh ngah em em an ni a. Chung mamawh chu border trade kaltlang hian keini chu min hrur vel ta a. Amaherawhchu hlawkna kan tel ta miah lo bungrua khan min thlawhkhawm ta ringawt mai a ni. Value addition emaw engmah kan lo ti lova, repackaging a ni emaw, labelling, relabelling kan ti a ni emaw, value addition tur khan ruahmanna kan nei lo hrim hrim a, tun hma atangin tuna kuhva ngeia pawh hi nia ti hian a ngai ngaiin a tlang mai ta a. An sawi tam tak te hi chu a ti kan nih ve loh avangin a dik em a dik lo em tih chu ka sawi thei lo va. Keiin ka veina zawna chu social impact a ni. Ka paper presentation ah pawh social and economic impact te research han behchhan tur mumal tak a awm loh avang hian kan theih tawk a kan zirna hi ni mai a. Mumal tak kha helaiah hian kan nei lo hi pawi pawh ka ti a. Border trade issue hi kan man thelh hrim hrimin ka hria Mizo te hianin. Tuna kan tih dan hian tunah hian hrehawm deuh a ngaihte pawh hian an rawn sawi a, item phal a ni em, phal lo a ni em te hi an ti a. Hei hi Mizoram sorkar hian an beng a thleng a nih chuan tunah pawh hian min lo ngaihthlak sak se ka duh a chu. Sanghnih palia helai lan custom station hawn a nih khan Indo-Myanmar trade agreement angin a kal ta a. Item 22 a nia, 18 min phalsak belh a, 22 min phalsak leh a, min phalsak chin zawng kha chu item 64 a ni a. Khang item 62 bikah kha chuanin i custom duty a kha a free deuh thaw a ni ta, free trade agreement ang khan 5% zawng khan pe a, tikhan a kal kha a ni a. Amaherawhchu kan han changkang zel a, 2015 November-ah November ninga khan RBI khan notification a rawn chhuah a, barter trade khami a sum involve lo a khatia bungraw inthlak thlenga kan insum dawn tawn ve theihna kan phalna kan lan custom station India leh Myanmar Moreh Manipur a nia keini a Zokhawthar a min rawn khap sak ta vek mai a. Min khap sak hnu lawkah December ah khan ni 17 khan DGFT i enge ni Foreign Trade Director Directorate General Foreign Trade khan i Notification a rawn chhuah ve leh a, kha notification kha kan chhiar chuan More bik kha barter leh normal border trade re normal trade ah upgrade ta a ni maw, engkim normal trade international trade pangngai ang khan a upgrade a, chutah ambiguous deuh awm ta chu Zokhathar issue hi upgrade a nih ve ni leh leh nih loh kha a sawi lo a, chutih rual chuan kha notification vek khan border trade issue a ram pahnihte insumdawn notificate Sanawm tawh zawng zawng kha a rawn cancel nghal thu tarlang bawk si a. Zokhathar dinhmun hi lai ta em em mai a. Chu chu upgrade tumna a awm si lova, India sorkar hian Mizoram Commerce and Industries kutah a dah a. Hetah hian border trade ti tak tak tur chuan documentation a lo ngai tam ta si a, chu chu keini chuan kan pha ta lo a ni. Chumi pha tur chuan sorkarin hmalakna a nei lova, eng nge ni i Trade Expo a ni emaw, documentation requirement hrang hrang te, tin chu mai biak lah custom clearing house kan nei lo bawk a. Consultancy engmah mumal awm lova lehkha thiam lo sumdawng tan chuan kawng a tawp a ni ber a, dan ang kha chuan tih theih loh tluk a ni ta a ni. Chuvang chuan va mawhchhiat viau pawh kha a har a, kan sumdawng kan tih te pawh kawng an hmu a, an hria a ni mai a. Amaherawhchu sawi ang khan mahni lawk pawh khan illegal trade kan tih leh informal trade kan tih maw tun hma kal thin. Formal trade a nih hma, informal trade kan tih leh smuggling laia hi kan hriat pawlh ti ila Mizo hi chuanin dan lo a sumdawnna hi kan ti deuh vek a, amaherawhchu a awmzia meaning hi hrang em em tih kan hriat a ngai a. Tuna pawi ka tih deuh laia chu hun a tlai tawh viau na a, tlem han sawi kan duh chhan zawk a chu sorkar lam atanga hetiang ti tura buaipuina pakhat mah awm thei si lo lai hi chu buaipuina awm miah lo laia mipui kan inmawh tawn laia hi pawi ka ti em em mai a. Vawinia Myanmar atanga rawn la lut te ho, heng ho hian custom station engmah mumal a awm lo va, dan ang chuan kal dawn sela Pu Hriata sawi ang khan tuna kan hman laia ih hi chuan normal trade a ni tawh angin kan kal ta a ni tunah hian. Chu normal trade hnuaiah chuan item hi 95% deuh saw HSN code hi trade thei a ni maw, sumdawn tawn thei a ni, phal lo a awm lo tih hi kan hriat a ngai a. Chutih rual erawh chuan a hmaa concession kan neih 5% hmanga item 72 kan lo chawk luh ve theih, kan thawn chhuah ve theih a kha a lo tawp ta a. Chumi zara kan tih theih a chu eng nge ni i khang ho ah khanin concession kan la dil ve theihna chu LDC clause 28 kha ni mai ta concession rules kha i least developed countries Myanmar a nih angin i ngaihna thiamna in item tam takah khan basic custom duty a dang countervailing duties a ni emaw special additional charges ang chi te social eng nge ni social welfare surcharge kan tih ang te kha khatah khan discount a awm thei lo a, amaherawhchu a basic custom duty ngau ngau ah khan 10% atanga 60% thleng discount a awm ta a ni. Khami avail tur khan amaherawhchu Pu Hriata rawn sawi rules of origin kan ti a, chu country of origin certificate kha nei a ngai ta a, khami concession avail tur khan Myanmar product a ni tih proof na nei a ngai ta a ni. Myanmar product a ni tih proof na nei a ngai ta a. Khami an neih hnuah pawh khan bill of entry nei tur khan tam tak ei tur te emaw thlai te lo nih phei chuan Sanitary certificate, phytosanitary certificate kan tih te a lo ngai ta a, thlai kha hrisel em? Eng ang nge nih maw? Khang zawng zawng kha tuna African swine flu vanga kan vawk thi zat value hi ngaihtuah ta ula, illegal hemi informal trade ina mumal lovin a min nghawng thui zia chu kan hmu thei awm a. Khatah khanin i kha phytosanitary certificate piah lamah khan tul neuh neuh tam tak a awm a, documentation requirement. Tin, a bikin payment issue ah kan la buai em em a ni tunah hian. Sorkar hian mi sensitize a tum lo a, mi zirtir a tum lo a. Entir nan tunah hian RBI leh Myanmar sorkar chuanin i agreement MOU an han sign ta a, Sanghni sawm parukah khan Asian Clearing Union nen khan sum inpek dan tur pawh khan han pleh MOU an sign a. Mahse foreign exchange reserve rate a kha an la fix thei lo avangin vawiin thlengin chu chu a la function chuang lo a ni. Dan ang takin sum dawng dawn ta ila sum inpek ngaihna a awm lo a ni. A nihna dik takah chuan khang hurdle tam tak kha a la awm a ni kan inkarah hian. Chuvang chuan dik chiah lo pawh nise informal a kalpui thei dan pawh a la awm cheu ta a. Keiin ka lo beisei ve thin dan chuan khang kan chhuak luh te kha awmze neiin value addition neiin employment generate in lehkhathiam te tan pawh hna tau ti that thei thil erawh chu a ni tih chu kan hriat a ngai a. Tun dinhmuna kuhva kan buaipui na chhan pakhat chu a nih dan phung Pu Hriata khan a sawi nasa tawh viau a ni e. Smuggling dik tak a nihna chin a awmna chhan chu 95% ka sawi sual loh chuan hi chuan anmahni kuhva a ni lem lo va, mi kuhva khan lo smuggle a ni mai a, a lei leh hralhna ah engmah an kut a awm lem lo va, khilai border a rawn thleng a khitangin an sawi lut a. Pawi ta bera chu social impact kan tih kha a ni. A tira ka vei hmasak ber chu Sanghni 17 a Champhai Nature Conservancy dintute zingah khan ka tel a. Kan nature, kan khawtlang nunphung kawng an han lai tak tak a, environment an tih chhiat dan te, tin Champhai thli luankhawmna phaizawl, kan tuitlan hnar phaizawl a kudam lian tak tak leh vai truck lian tak tak an han ding beng bung a, WRC Mizoram in a za zel a pahnih vel awr kan nei a ni maw? Thlai chinna tha, wheat rice cultivation kan tih lan tlem te pawh khati khawpa kan han sawp en khan than a thlak ka ti a, a then chuan min haw mai thei a, a kudam chhiat tura a placard nena January khawvawt a phaizawl a ding a thla la tha tha kha kan nia, a tuna Pi Maria rawn te pawh lehlamah chuan kan lawm viau a, kan bei nasa a ni. A kei chuanin Ih sumdawnna kha tha takin kal sela dan ang chiah a nih loh pawn control ni sela bribery kan tih ang chi eng nge ni inthamna tam lutuk leh engkim sum hmanga ti thei vek a ngai te hetiang khawpa an lian hi pawi ka ti a. Tin, kuhva hi a hlawk kan tih rual hian an sawi ang em em hi chuan hlawk theih loh dan a awm a, thil dang a tel an tih fo na chhan pawh hi a nihna chin te pawh a awm thei a. A chhan chu ih Tun dinhmunah chuan mahni lawka khehpuam kan tih ho pawh khan kuhva an tawlh vek tawh mai ni. Kuhva vanga hausa khan ni vek mai a, khehpuam lai a rawn lang ngam lo pawh kha kuhva kha chu tlem a thianghlim deuh a ngaihna kan lo nei ta a, tu pawh khan kan tawngka lamah khan chuvang chuan kuhva vanga hausa kha kan pung ta hluai mai ta a, a neih pawn nei reng a ni a, kan hriat phak loh kha an awm ta teuh ta a ni, Champhai ah ngei te pawh. Amaherawh chu khami kara kan hriat ve tura chu eizawnna tam tak an pe tih lai erawh chu kan hriat chian chu ngai a thingtlang ah te. Tin, Mizo chu sorkarin mi a zirtir miau lo a, financial information min pek miau lo avangin ka sawi fo thin a chu kei chuan chiahpuam a ni ka ti mai thin a. Hetiang dan lo anga thil reng reng a trade volume a len tawlh tawlh tawh chinah chuan i dan lo thil tih a pung tawlh tawlh a, eng sorkar pawh ni sela a support reng thei lo a, a hriatpui pawh ni sela puah keh hun a nei thin a ni khatiang dan lo a thil tih chuan. Chutiang kha a tira kan dan vat lo a, kan tih tawp vat loh chuan A zar zotu an pung tawlh tawlh a, chung zingah chuan mi rethei an tam ve ber a, eizawn a nei nghet lo te. Chu mite tan chu an lo hlawh tawh thin a, tih tawp a har tawlh tawlh thin a. Vawiin nia kuhva kan buaipui vak a hi Pi Maria vang a ni miah lo tih chu kan hriat a ngai a. I Ruatfel nu vang a ni miah lo a, Central in ngaimawh tham a rawn nei tawh miau a. Kan sawi ang khan Sri Lanka pawn atang pawn an chalut reng dan angin anni chu SAFTA an nia, SAFTA member an ni a, i South Asian Free Trade Agreement kan neih angin An ni ah chuanin Basic Custom Duty 8% chauh a nia, 5% GST nen 13% in a la lut thei ni maw? Chu pawh shipping shipping man tlawm zawkin. Tin Sri Lankan pawn dawt a lo sawi ve leh a, i Myanmar lam Thailand lam kha tel lo mahsela Sri Lanka khan ka product a ni a lo ti a, Certificate of Origin kha ama eng nge ni products anga produce anga agriculture produce anga show vang khan Tlawm ten an lut reng ta. Mahse ka Karnataka a kuhvarah chingtute vawiin nia khulam khawthlang lama kan unaute kuhvarah hna an thawh hah sa buaina a tawk ang chiah hian an tawk a. Chuvang chuan kan duh emaw duh lo emaw ah. Top level ah khitah lian tak hi chu an inrawlh tih chu kan hre vek ang a. Khang rawlh te pawh khan an tih eng nge ni an control theih loh chin a awm a. Chutiang control theih loh chin kan thlen avang chuan tun dinhmunah hianin kan strict ta sawt tihna mai chauh a ni a. Hei amaherawh chu kan tlai hret tawh em ka hre lo va. Zar zo an tam a, loan la ringawt pawh hi Champhaiah hian truck hi thla tin 40 deuh thaw motor lian register a awm hman a ni nikum atang khan. Nikumah te pawh khan a nihna dik tak kan sawi anga ka sawi vak ngai lo na a ngaithla tu ten an lo hriat a. Ka Facebook page ah khan video ringawt ka rawn dah kha inhria anga kha kha December ni riat 2019 2020 a ka lak a ni ta a ni. A hmunah ka kal chilh a, tuna kan Custom Superintendent te pawh ka hrilh ve thin a ni. A kawng awm te, a theih dan te, ah in bribe tam lutuk ang chi te, Assam Rifle ho te pawh len chilhin tikhan gate ah te ka zu kal a, truck awm dan te kan zir a, Zokhawthar ah ka va kal a, Assam Rifle duty na te nileng ten ka dinpui a ni. Khata an GST evade tax entir nan basic custom duty engmah an pe tawh lo kha chu thuhran lo ni ta sela. Assam Rifle khan tih ngaihna an hre si lova khawtah khuan an rawn thlen apiang khan an invoice an way bill a khan rawn dah ve ta a ni. An way bill kan check sak a cheng nuai hnih tanga nuai thum a value kha ni thei lo a ni. Tin, sumdawnna tak tak ni tal sela entir nan ABC high rep te nen kan tehkhin fo thin a. ABC high rep a sumdawng chuan a lakna ret a hria a market ah chiang a a hralh ve thin a ni maw? Inzirna vek a ni kha, sumdawnna a ni a, thawh chhuah a ni. Vawiin nia kuva vanga hetiang a tih te tam tak leh thil dang te pawh kuva chauh kan sawi a, a lian a kal kengah chuan chhawhchhi te pawh Pu Hriata hian a hre em ka hre lo, chhawhchhi te hi enge chhan chhan kha chu sawi vak lo ta ila, thil dang kha chu la sawi tel lo ta ila, kuva tluk a lian kal tun dinhmun a awm lo ta. A lenzia kan hriat theihna tur chuan I ka presentation hi WhatsApp group hrang hrangah te pawh khan ka dah tawh thin a, tin min dil duh chuanin ka thuziak hi ka pe phal reng a, a nih dan ka chhui chianna leh englo te pawh hi ka thehdarh nasa thin a ni. Amaherawhchu kei chuanin sumdawng te va against zawng ka ni kher lo va, sorkarin kawng tha zawk zawnpui se ka duh a, chu kawng tha zawk a zawnpui theih loh avang chuan sum kan mamawh a, kan harsatna in a nawr chhuah thil i rangkachak khur kan lai chhuak a, Kan in ngai fur a ni, harsa ve tak tak in englo te tan chuan. Vawiin ni ah hian cheng 18 te hnih nga thleng ten an tlan ngam a ni, Champhai atanga Vaireng te kut takin KZ ah. Chu chu bag 200 tal an phur tur a ni an ti a, chumi chu quintal 150 a ni keruk nei chuan han chhut ta ula. Truck driver han ni ta ula, loan in han la ta ula, vawi khat i tlan khan engzat nge hlawm. Chutiang chiah chuan a rah chhar te mutria i lo nia Bag khat kg 80 bag a lo ni tlangpui ta a, bag khat thir an load man leh load man cheng 30 a lo nia, zanah cheng 40 a lo nia, zan khatah 30,000 a hlawh theih tlat a ni. Khati zat sum thlau theihna chhan erawh chu lehlam zawng taka ngaihtuah chuan a sumdawng tam tak zawh hian a khawi atang lo kal nge khawi angin zu pek hi an hre tlat lo va, a chhan chu sumdawng an ni miau lo va ti mai thei ang, carrier ang khan ni deuh mai a. Chu sumdawnna rilruah chu he sumdawnna hi lo tla chhe ta se la, vawiin an sum hmuhna hi I alternate enge ni? A thlaktu tur eizawnna kha skill an nei ta miah lo ta. Sumdawng chu a lo tla chhia a, kawng danga zawnga sum a dawng leh mai thei thin. Mahse vawiin nia kan zavaia kan tih huauna ah hi chuan chu sumdawnna rilru, eizawnna ti tura puitling taka beih hram hramna rilru kha a awm lo va, mi zarah kan lut a, kan la ve tawp a, nuaih linga kan nei kan tia kan han la a. Kan thlen ve leh tawp a, a kalkawngah chuti zat tham a ngai, chutah chuan dah a ngai, chutah chuan dah a ngai tia kan sawi thei vek a ni. Chuan kawng ruk kan lai a, engkim hi tunah hian border a lo ni a, Zokhawthar chauh lan custom station kan nei a, tun dinhmunah border hat turin hei kawng chu kan han lai mek tan chu nia Zotea te hetah maw hmun linga ah he kan sumdawnna hi a tak ram kan thlen tir hma hian keimahni zawk hei kan intichhia ang tih hlauhawm a, ih kan moral te kan education A veitu tam ber chu zirtirtu an ni. A bikin Champhai chhehvel khuaah zirlai naupang drop out tun dinhmunah chuan Covid vangin kan la hre lo mai thei. A makna min ti eng nge ni? Heti khawpa lian kan tih hi eng nge chhan kan tih chuan India hian record mumal a nei ve lo va, ih Myanmar hian record a nei a, ka record neih hi kan en mai thei lo a, ka bungraw engmah ka keng lo a zin ka nia in lo hriatthiam a ngai a tam zawk. 2012 atanga 2018 a India record chu sawi lo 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 ila minimal a ni. A bik takin 2015 khami normalized trade a nih tangah khan 2015 atang kha chuan downward viral niin 2018 ah phei chuan dollar 2000 kum khatah kan trade tawk a ni maw official in Zokhawthar Land Custom Station ah hian DJIJ Directorate hemi Revenue Intelligence atanga report kan hmuh danah hi chuan maw. Amaherawhchu chutih mek lai chuan Myanmar lam record ah erawh chuan a pung ta a ni. Chu chi hnih kan nei ta More leh Zokhawthar. A hma chuan More ah khan 90% a kal a, Zokhawthar ah 10% a kal a. More zawk kha integrated check post ah lan custom atangin han upgrade chiah a, an han strict chho tak tak kha. Helam an rawn vai insuan ta a ni. A sumdawng bul tumtu te pawh kha khi lama experience han neih khan awm teuh ta a ni. Chu chu trade volume kha official kan rin zawk chu Myanmar a ni ta a ni. A sipai ram zawk nana khi chuan a nei tha a. Tun dinhmunah pawh khan computer en te chuan lo chhiar ta ula i Ministry of Commerce Myanmar sorkar websites kha translate a ngai a, English leh Burmese khan an tia, English a en khan khatah khan an trade an ni chuanin i eng nge ni an trade point tin kha a mal te te in thla tin a trade volume a kha import leh export kha hrengin an dah thliah ta a ni. A kum waste pawn maw mumal takin an dah ta a. Kan rin tur zawk chu Myanmar a ni ta a ni. India chuan record a awm miau lo avangin tih tham kha sanghnih sawm pang hnuah chuan a nil chho ta vek ta a ni. Ti mai lah dollar nuai khat pawh tling pha tawh lo a ni kum khat trade kha. Mar chu Myanmar record ah ve thung chuan a pung ta hluai a, chutih rual chuan 2012 atanga 2018 data kan en chuan Trade volume zawng zawng belhkhawm kha US dollar million 147 vel niin ka hria, ka sawi sual mai thei. A tam ber laiin 2019 ah khan a rawn pung ta a, million 97 vel a kai ta a ni. Myanmar record a nih chuan Ministry of Commerce hemi ri sector an ti tan ni khi chuan maw Zokhawthar kan tih hi ri sector ngau ngau atanga an export a kha 93 million US dollar a tling ta a ni. An import ve thung India in a export ve chu awmzia dollar 2000 man vel chauh an import ta a ni. Chu nikum ringawt tun sorkar thar chhung a nih chu kan sawi a chu an check a nih khan Congress sorkar lai pawn a kal reng a dik reng. Mahni kum vang ngau ngau te chu kan tet lai atang pawn Champhai chuan chuan a kal ta khalam chu sawi lo ta ila. Tunah nga tinge heti khawpa ngaimawh tham a nih kan tih chuan i 2012 atanga 18 ah million dollar 147 vel vaibel chhe 2500 vel kal a kha. Tunah khan han en ta ula Ministry of Myanmar Commerce website ah khan 2020 October an financial year khi October to September a nia. 2020 October atanga 21 kumin September ni 30 thleng kha trade volume kha kan en chuan vaibel chhe US million mak ta duai maw US dollar million 165 tling a ni. Kum riat chhunga kan trade volume ai khan kumina kan trade volume hi tam tawh a ni. Chutih chhung chuan eng nge sorkarin emaw hlawkna a nei phah a, mimalin eng nge hlawkna a nei phah. Tuna pawi ta em em chu tunah hian a ruka kal chu an kal reng tho ta a ni, khawi khawiah pawh an ti reng thei. An smuggle ve miau a, an trade a kha kha kan va sawi sak thiang pawh a ni lo a, sorkar berin a ngaihmawh lohna chin tam tak a awm avangin a hriat miau loh kan Home Minister hun vawiin thlengin helai issue hi la hre lo thei a, Taxation Minister a ni bawk a, khalam kha chu dah tha ta ila. Chuta pawi ta em em a chu Entir nan thla hnih thum dan an chhuah huk ta ni. A ti lian ho cartel kan tih kha. Chu chu social disorder eng nge ni society ah khawtlang ah inhmir ngho na thlen ta a an mahni leh mahni in hek ta chuah chuah mai ni. Vawiin nia DC in a kel kang dai a thlan pawh kha ti tak tak ah chuan an inhek a ni. Kal thei bik an awm ta. Khatianga a hlawma an chhuah khan nikum December, nikum khan chhuah rei ber niin ka hria a, nikum kha October ni 31 ah an chhuah a, sorkar pawmpuina a ni, hei hi chu dawt pawh ti sela, a proof na ka nei lo, mahse main gate atangin main road ah hel loin an kal miau a. October ni 30 atanga December ni 15 thleng kha an kal a, nitin truck trip 30 kha dan angin an inremna angin Exim Union kan tih te, Syndicate kan tih te, Situm kan tih te, khati lai chuan pawl pathum kha lian an ni mai ta, tunah chuan pawl pasarih vel an awm ta. Khang mite chauh khan kal thei ta a ni chu. In itsikna a rawn chhuak ta a ni sum khatiang lai khan buaina neuh neuh leh khatiang kha a thlen nasa em em mai a. Situm kan tih te khan tiang khan an ti ta a. Nitin trip 30 official a kal kha unofficial chuan trip za vel a kal leh si a ni. A hlawk dan tur leh hlep a khang te kha chu thudang ni se la thil dang tel ve lo pawh a hriat theih ang a. Chuan kumin IMC inthlan dawn khan an chhuah leh huk a, kha kha chu ni 20 vel niin ka hria, ka hriat sual loh chuan. Chuan tun tumah khanin December ni 14 ah an chhuah a, truck 25 ni 15 zan nen maw, zan ni hnih, ni 16 atangin truck 30 an chhuah leh ta a, chu Sorkarin ka hre lo a tih hi a hre vek a ni. Maw gate ah pawh kal vek a ni. Tunge ti tu lai taka chu a pawi ta chu in itsikna khat kan nia mihring chu. Khatiang ti lo tute kha itsik tuah te min ngai thin a. Kei chuan kuhva ngawr ngawr kha ka rawn khel a ni lo a. Border trade issue kan la ignorance zia maw sorkarin hemi ti hlawhtling tur emaw a na emaw sensitization program mi pui mi mir hrilh hria a. He sumdawnna hi kan hlawkpui thei a ni, chhia pawh mumal zawkin kan la thei a ni tih a zirtir lohna lai tak hi kei chuan ka vei a. Ka sawi thin a chu mumal zawkin eizawnna tlak border trade hi chhuah theih tih lai hi a ni a. Kuhva ngawr ngawrah kha chuanin va dem viau dawn pawh ni ila, a tihlawm lian tak tak ho kha chu a hre tak chu tlem te an nia. An sumdawnna hre lo hlir kha za chawmkuan ni ta ni. Chungah chuan entir nan an VC pawn kan lo corrupt phah ta a maw, kawng ruk kan sial a, sum an in a hlawkna kan cut a, kawng kan sial a, kg khatah cheng khat te kan lo la ve a, mahse pick up trip khat chuan bag 40 phur pha daih, bag 50 phur pha daih, bag khatah kg 80 a nih chuan han chhut ta la, cheng khat motor pakhatin a pal tlang khan VC hlawh kha a bon lutuk. Chu eirukna kha every level ah kan siam ta a ni. Chu chuan a nghawngah chu sawi thui ngai lovin a lang lian ber ka zia ve fo thin chu ka thuziak chhiar chuan inflation, local inflation hi siam tham niin ka ngai a, kan university economics professor pawh ka zawt nghe nghe a zirchianna nei turin. A chhan chu thlir ta ula vawiin ni Aizawlah cubic lung rate engzat nge? Champhaiah chuan cheng 55, cheng 60 a ni cubic lung. Tiau balu cheng sangruk sangruk zanga kan lei a, tun dinhmunah chuan cheng sing khat chuang a ni tawh ta a ni. Sing khat sang khat a lo ni ta a ni. Chutiang chiah chuan helper rate kan tih, mutia kan tih a kha Aizawlah chuan zali, zali 50 hrawk chuama kan la tih theih laiin Champhai chuan zanga 50 a ngai ta a ni. Chutiang deuh chuan motor hiring charge a ni emaw, in hmun lam leh lo kha chu duh thu hran a lo dah ta ila. Ka rawn chhuah chho a, ka vei em em ka sawi ah chu sumdawnna bul ka tan dawn a, dawr ka han zawng a, dawr kaw ka hmuh chhun chu a ruak engmah a awm lo maw? A ruak engmah a awm lo kha nuai thum sing laiin ka khar ringawt mai a ni. Tih ngaihna a awm lo, an ngam huai lutuk tawp. Chumi dawt leh ah dawr pahnihna ka siam dawn pawn nuai hnihin ka ka khar leh tawp mai a ni, a ruak a kha. Chu kan system khan rawn thlak ta vek, security deposit pawh a ni lo. A thlawnin kan pe tawp mai a ni dawr nei tute ah leh a dawr lo nei hmasa tute inkhar chhawn system kan tih te kan local economy a khawih buai nasat zia chu chu chuan inhrethiam in ka ring a, a khawih ve lo kha tam tak an awm ve tho si a. Chutah chuanin sum tla chu a tam teh meuh mai. Amaherawhchu chu sum tla liama chu kan hlawkpui teh meuh em a ti ve lo te tan chuan burden a lo kai ta a ni maw? Hei phur rit a lo ni ta a ni. Khati zat kha entir nan in ka sa ve dawn a, leivung paih turin Town trip helai Champhai khawsir a cheng zariat a tripper tlan thin kha tunah chuan sanghnih sanghnih zang a lo ngai ta a, chu pawh duh ang hmuh tur a lo awm lo a, hlawhfa ka mamawh a ka chhawr dawn a, cheng zanga 50 pawn duh ang chhawr tur kan hmu zo lo a. Chu chuanin harsatna a thlen nasat zia leh helai hi chu sawi thui vak ngai loin a ti lang chiang ang a, chuvangin regulate a ngai kan ti tawp thei lo a ni pawn sorkarin ka hriatpui lo pawh tih ngang mahsela vawiin nia chhiah an pek ve hian tangkaina pakhat mah a nei lo va, IGST a hmingin 5% an pek a hi an devaluate a, entir nan nuai 45 man ke 12 in a phur zawh laiin gate a kan declare chu cheng nuai hnih chauh a ni ta a ni maw, nuai hnih sing a, chuta tanga 5% a chu han chhut ta la a tlem ta lua a ni maw, cheng zing khat vel pe ta a ni. Keini sumdawng te nau mai mai pawn ina kum khatah kan pek zat ve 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 leh pawn pe pha lo tihna a ni ta a ni. Chu chu thil kalphung dik tak a ni ta a ni. Dik lohna kha dikah kan chantir vek ta a, kan moral te chhia harna thlenna khawpui kan tih kir kak ah ngei pawh thil dik a ni ti siin Assam Rifle an rawn kal an tih chuan an biru dual an tia fiamthui khatiang deuh kha a ni maw. A ruk a tih ngai, biru chunga sumdawn ngai, kalkawng dik lo tawh kha dikna ah kan ngai ta vek chu chu kan moral a nghawng nasat zia chu ti lang ta. Hun rei lo te ah hian nakin lawkah hian vawiin dinhmunah political party kan ngawi thup te kan ti. ZPM chuan thuchhuah kan la nei tal a, bu mawle. Ngatinge kan tih chuan heng mite hian min la control ang, candidate set ah a ni emaw, helai bial ah hian a ni emaw, an duh loh chinah chuan politics ah an lut dawn. Manipur ah kan hmu reng entirna hmasa maw, sanghnih 15 lama khi lama kal laia smuggling a tam lai a, khilai politics rawp zia kan sawi fo thin lai hi kan hnaih thei thei a nih chu. kan hnaih thei a ni. Chuvang chuanin illegal kan tih te, smuggling kan tih te kha nakinah sawina hun a awm chuan kan la sawi ang a, khati lai chin te kha a hmun thu kan nih angin ka rawn sawi a nih chu. Sorkar kan mamawh a ni, sorkar tha. A hmun thu nge nge hre khawp mai a, a point pawi ka siam thiam miah lo ku va hi, mahse khatiang a chiang khan min hrilh a, a technique bawk a hriatthiam lo tam tak ka la nei cheu a kei phei chuan thliartute pawn zawhna ngai Chhanna ngai chu kan hre hnem tawh, Pu Hriata te pawn kawm hnem tawh hle a, Zosiam channel ah te ang te pawh ka lo ngaithla a, lo ngaithla chhuak vek tawh a, a ngai ngai han inzawh reng a kha ih ka tum hran lo va, tichuanin a lan dan dan khanin kan sawi chho leh mai dawn i, khati lai khanin Pu Hriat ih Pu TBC a sawina engah khanin eng emaw han sawi dun em? A sawi timila Champhai pa a nia bakah a tui a, ram a hmangaih a vei a, research research a lo bei nasa tawh a. Maw? A fiam theiin ka kan sawi ang a, keini chuan Pi Vanram chhungin maw hre ber kan lo tia, TBC khanin PhD PhD degree hmuhna tlak khawpin a hre ta a ni. Tin, a sawi atanga kan hriat tur pawimawh em em zawk a chu keipawhin ka lo hrethiam a chu. Kha smuggling-a kha lo smuggling ta deuh pawh ni sela, i changkang ve deuhin sorkarin hlawk tham lo loin a kalpui thei a ni tih kha a lang reng mai a. Entirna buh kuhva quintal quintal za phur khan quintal nga velin in report a maw? Chuan quintal za GST kha chu hmui la chuanin kan thatpui hle dawn tihna kha lo ni dik lo ro ro a. Tin tuna a sawi social economic effect a tih nun a khaih tih khaih lak dan te ei leh bar te kha ang te kha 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 zawng zawng kha lungran ah a pui lutuk a ni. Amaherawh chu kei chuan ka lo ngaih ve dan chuan he kuhva hian tawp chin a nei dawn a ni. Tawp tep tawp ka ring a. Amah chuan mahni ah Hailakandi ah an lo man tlat mai a. Chuvangin dan lova lut kha Mizoram a kan lo man loh pawh hi Assam an lo man tan tawh a ni. Chuvangin an lo man hian ka sawi fo a, mahni pawh khami ngaihzo siam nena kan tihna pawh khan ka ti a. A nihna takah chuan pawi ti lo dawn ila chuan i tuna GST an pek ve na chhan pawh kha Assam Rifle te leh Police te hnena document eng eng emaw show ve an duh vang a ni ta a ni. Chuan kha kha legalize tu a dan dik tak a ni e tia phurh der vel a, khami khan Assam bak khulai vaireng te kudam bak a pel dawn lo tih an hre tawp a. Chumi keimahni Mizoram chhunga inbawl leh chhawn nan khan GST kha online in an pe ve ta a ni. Chulai takah chuan Pu TBC sawi kha chuan technical lutuk a, a ngaihnawm lutuk a, a pawimawhna kha kan man pha lo zawk mai thei a, a turum lutuk a kha a ri zat zat a, by heart sa vek ang khan a rawn chhuak ta. Chu chu a fak awm ka ti a, ka rilru te te chuan aw OSD, OSD ah te hian dah law law sela ka lo ti deuh a. Tuna pu Rosangzuala hi chuanin a tangkai dawn, ram leh hnam tan a tangkai dawn tih kha chiang a. Chuvangin chuvangin tuna tuna i ka hmuh dan leh ka hriatthiam dan chuan he kuhva sumdawnna hi a kuhva bakah a kuh a kuhva phenah Uluk deuha tuna sorkar hian a check a nih chuan kuhva business hi a tawp nghal mai dawn a, a check lo a nih chuan a sawi ang chiah khan ih a effect a kha pung tual tual ang a, beneficiaries, shareholders a khan pung tual tual ang a, chu chuan dik lo a tha lawm en lo hmuh ve chuan kan ti mai thin a. Mahni pawn ka sawi a, mi pakhat mi rawn hnel a, phone meuhin Champhai khaw pakhat in mi rawn hnel a, Pu Hriat, ram leh hnam hi i hmangaih viau maw ka ti a, mi rethei te min lo hmangaih lo ni ti a ni. Avang chu illegal chu illegal a ni mai a, dan chu dan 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 lo chu dan lo khat ka ngaihdan nia. Chuan chu pa sawi chu Mizo in a kan ngaihtuah chian lo a chu a hlawk a enge i tan hekna awm. Maw Mamuana tan enge hekna awm. Keini kan lo hlawk pui chuan tawk mai lo min ti. A hlawk ringawt kha a tha lem lo a ni. A hlawk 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 ringawt kan ngaihtuah ni chuan thil ruk a hlawk ber a. Thil ruk thil ruk hi 100% profit a nia. Nuam mahse man chuan a buaithlak ta. Tiang chiah kha ni ta ni. Chuvangin Mizo Kristian kan tih ho tena kan moral, kan value system ah hian dan dik lo pawh a pawi lo chuan an a nih vawt vawt nghal lo chuan kan pawi ti ta lo a ni. Chu chu Pi Maria te, Pi Vanramchhuangi te kha Pu TBC te ho chuan an man thiam a, hmun an cheng a, an feel thiam a ni. Midang midang nang policy pawh awm leh kei kulikawn awm chuan kan hre vak lo mai thei. Mahse tuna Pu TBC hian a sawi a sawi char char ah khan a cheng lutuk a ni tih kha ka lo enjoy tawp a thusawi pawh kha enge ka ti a technical bak a interesting a. A hre em em a, ka ngaihdan chuan a ti lo a, data, facts and figures, statistics a rawn sawi chhuak char char a ni. Chuvangin Mizoram sorkar hian hei hi hlawk ve deuh nia inhriat avangin an duh a nih chuan illegal a tu enge ni Tawn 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 za tawn za phur kha tawn za angin report tir hlauh se la. GST 5% tawn za si tawn sawm nga la lo khan tawn za kha tawn za in la ta se chuan a ziah leh deuh tur a ni. Mahse chu pawh chu dan dik lo a nih leh si avang khan tuna buaithlak em em a chu he kuhva smuggling hian Mizoram sorkar leh Mizo mipuite image a kha ti ti chhe ta a ni. Umm. Tunah hian ngatinge Hachheka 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 kuhva local nei ho ten an tawrh ve nghal ringawt kan tih chuan Hachheka kuhva chu a hring a, Burma atanga rawn kal chu a ro ta a ni. Chuan Hachhek atanga han lak chhuah dawn emaw Assam an lak chhuah dawn khan khulai Assam ho khanin ramri buai pawh kan hriat kha. Mizoram chu drugs kalkawng a nia an ti a, smuggling kalkawng a nia. Chuvangin Hachheka local produce, agriculture produce anga Assam a kal tur Article 302 ina interstate trade a encourage lai khan khulai vai ho khan an lo ti buai ve tlat mai ni. An ti buaina chhan chu dan dan a awm pawh ni lo a, hei hi illegal a nia kan check ve phawt angai an ti a. U chuak takin an lo u chuak takin an lo ti muang a, motor khan lo ti ding a, pawisa an demand ta a ni. Chuvangin thil ru, thil ru hnam, thil ru, thil ti ru hnam kan nih kha chuan zah kan kai lo va, kan an duh duh danin kha tuna nge ni bus a khulai bus a drugs phur an hman teng chi te pawh kha engtin tin mawni khan min bawl kual ta a ni. Khami kan ram leh hnam zawmna kha kan hlo a ni. Taina. Sum hi a pawimawh a, ka sawi fo thin a, vawksa lei nan te hei top up lei nan te leh kan mamawh a, amaherawh chu sum kha kan Pathian tlat a, thil zawng zawng kha sumin kan teh vek a, chuvang chuan chumi suma kan teh sum kan Pathian a nih chuanin kan ram leh hnam kha a nawi dawn a ni. Ka sawi ang khanin ih tunah chuanin khelai Champhai velah leh helai Aizawl te pawh a hausa ania tia ih phuzuk chi hi an awm ve tawh a ni. Hausak te chu Hausak te chu lawm zawk awm a nia min kan hausak a pawisa chu mahse a hausa nia an tih phuzuk kha kan awm avang khan kan hausa dan a dik lo tihna a ni. Thlai te kha ka rawn conclude veng a, an ni Pu TB sawi kha ngaihnawm cher cher khawp mai. Ngaihnawm khawp mai a kei pawn ka hrethiam lo lek lek a then Pu TBC a kan sawm leh luk ang a, Pu Hriata sawina engah khanin han sawi belh tur i nei em? Nia. Han sawi belh tih chu nia kan tui leh lutuk ang tih hi hlauhawm a, a zan a rei tawh si. Sawi lo lo ang. Thil a pawi ka tih ber lai chu society anga khawtlang kan nunphung kan value system maw kan inkaihhruai dan hi danglam vek khawp a sumina kan in Eng nge ni, eng lo tir lai hi a pawi ka tia. Tuna Pu Hriata sawi ang deuh khan DC khan a ha lem hal lem lam phei chu ka hre lem lo a, mahse thla ka va lak tir kha chuan truck jubilee kha chu hal lo chiang mai a, a alh na sawt tlem em a te em bag bag tam chu a in hal lo tawp ang tih chu ka ring a tu pawn hal se na. A pawi ta chu dan a awm lo ta. Sorkar ngeiin vawiin ni thlengin a buaina a la hre lo va, chulai chu a pawi ka tih lai a ni a. Kan police force te pawh an hnung khi rem ni em ni an tihna fan chhan fo a chu khalai kha a ni ta a ni. I a hlawkna hi tel se ka duh a, sorkar hian ngaihven se la, entir nan Manipur chuan trade expo te an han nei a, buyer seller meet te an han buatsaih a, i sensitize kan ngai mipui chu zirtir ngai kan nia. Min hrilhhriat kan ngai a, tuna dan thara trade a han kal tak a, paper documentation uak ngai zawng zawng te, financial transaction sum inhlanchhawn leh inpek dan te, tuna Myanmar Bank leh SBI inremna te pawh khi lamah kan han nei nang a, mar chu tak kan la chan loh si zia te, sumdawnna lian tham han ni dawn si la, keini chauh ni loin Myanmar lam pawn la inpeih bik lo a ni, an small trader a hausa lo bik tan bik vak lo tan khi chuan documentation process hi buaithlak em em mai a. Khang zawng zawng kan harsatna hi min hriatthiampui se la, chumi hnuaiah chuan dan ang diak diaka a theih deuh a nih pawhin mipui eizawnna hi chu a dap theih tih hi ka ngaihdan a la ni fo a. Entir nan i min hrilhhria ni ta se la ka ti thin a, sum hi kan nei vak lem lo bawk a, amaherawhchu engemaw chen hi ka lo chhui ve tawh na. Example ah tuna kuvarah pawh theih loh hial a kan ngaihchhan hi chu A phal lo chhan ber chu hemi ai ret tlawma lak luh phal lo tih kha a ni mai a, chhia pekna tur ret kha bituk a ni mai a, lak luh phal lo tih kha a ni lo va. Hei a chhan chu kan local farmer te, kan tual chhung kut hnathawktute ven him ven ngai a, khami lai te kha a ni mai a. I thing hmarcha kan han tih black pepper te pawh kha a hlawk em em a ni. Black pepper Kuhva hi 2016, 2015 kum tawpa minimum import price kha 46 an rawn fix a, 68 ah a kai chho a, 251 ah a kai chho a tikhan a kai chho zel ta. A awmzia ber chu tihtlem a duh a ni sarkar khan a rawn lut tam lutuk tura kha. Chutih rualin chutiang bawkin entir nan Khatih laia a rawn fix tak a la hlawk em em a chu black pepper thing hmarcha kha a ni ta a ni. India ramah zanga zarukain a hniam mang lo ta a, khi lamah zathum pawh hleh kai mang lo ta khatiang a nih lai khan duh tawk a tih theih ni dan ang khan ti dawn ta ang ila example a. Tih theih ni mahse tuman kan hre lo a, sorkar pawn a hre lo a, min zirtir bawk hek lo a, trade regulation ah khan India ramin a hlawhmawh em em a pawh kha entirnan process kher lo pawh khan a ngai ngai pawn tlang sel a kuh vai. Mahse sanghnih sawmpakua minimum import price a rawn bi tuk ta luah mai a. Minimum cheng zanga, cheng zanga ai hniamin a lak theih lo ta, lak luh theih lo ta khang chi kha. I eng nge ni kan lo fin vang ve tihna khatiang inṭan hmaa business item, trade items lawk bik te Tin, promotion atan export a ni emaw, import a ni emaw, DGFT, hemi Foreign Trade Directorate General ina a rawn bituk ang chi te leh promotional scheme a nei ang chi hrang hrang te. Hei hi border trade hemi center kan inti chung hian Champhaiah hian khatiang lam sawina hrim hrim kha emaw Mizorama Nodal Department, Commerce and Industries Department hian vawi khat mah nei ngai lo a ni. Sawi ang khan Manipur-ah te chuan trade export te an nei a, buyer seller meet te an nei a, Kei pawh hetan rawn tel chuan ka han tel ve ka ngaithla a, ah fiamthuin ka tia ka nuihzat deuh chu tum khat MZU leh OKD Institute Guwahati ten an siam tum khan khawchhak lam atangin Mapi ah khi lama a control tu lian deuh khi nu thau deuh khi Mapi te ho te an rawn kal a, India ram atangin engmaw zat heta kan importer leh exporter ho te pawh an rawn tel a. Thusawina hun hrang hrang kan han nei zova sorkar lam atang te leh dan leh hrai te zawhna zawhna hun kan han hawng a, an han sawi tan chiah mai chu sumdawng te khanin kuhva bak kha sawi tur an hre lo va. Engatinge Zokhawthara kan pe tawh a, Selinga ngatinge min charge leh, ngatinge Keiṭuma min lak leh si. Khang zawng zawng kha a hau tak em em mai zawhna. A awmzia chu sumdawnna awmzia kha an hre lo va. Kuhva quality hi chi hrang hrang a awm a, a tam khawp mai a, mahse example tunah Pu Hriata sawi a chhe a chhe deuh deuh ei thlak lo a tih ho kha han ti bik ta ila Mala an ti mai ta lovah chuan Mala grade ho pawh khi a man a inang lo a tunah chuan zahnih atanga zahnih sawmnga thleng te pawh a awm ta a. Ah mahni han la dawn ta sela khaw lama hralhna tur leh India ram market rate hian en ta ula India Mart ah emaw wholesale market website ah internet atangin search thei nia. Normal hi grade one kan tih a tha ber ang pawh hi zanga ai hian a to mang lo a ni India ram pui hmunah pawh hian. Chutih lai chuan Mizoram chhung pass nan ringawt pawh cheng sawmruk sawmli ten phal ta a ni maw? A smuggle nan khan kg ah cheng sawmli te kha chu chu ka lei nan tih ve fo hi a ni bawk pakhat ta a. Khami smuggle nan khan khati zat an sen chuan India ram central thleng tur khan engzat nge ngai ang a? Engtiang chiah hian nge hlawk ang tih hi kei vawiin thleng ka la chhut pha lo a. An ret len hlawkna chin an sum hmuh dan chu ka hre tho mah ila a then chu. Amaherawhchu a hlawk kan tih lai takah Khalai trade a kha example ah grade one kan tih ber heta a tha chu 969 ho hi ni ta ni. 969 hi chi hrang hrang a awm a, tun dinhmunah hian Zokhawthar lamah hian 290, 300, 370 te pawh an awm ta a. Ah 969 ah pawh quality tha lehzual kan tehna ber chu Indonesia tam leh tam loh a ni. Indonesia tam chu engtin nge a rah teh bik tih kha ni le. A rah te leh len te khan kan quality hriat dan kha nia. Sumdawng rau rau ah hian kan quality hriat dan te kan eizawnna hi kan chiang lo tlang em em mai. Hei hi pawi a, ah eizawnna tak tak mahni kut ke a ding turin hriat tumna kan nei lo tihna a ni a. Heng zela te pawh hi kei chuan pawi ka ti a. Mizoram sorkar hian engatinge heti lam hawi hian Trade and Commerce hemi Commerce and Industries Department hian gate a va nei a, a ti tawp leh a. Tunah entir nan Phytosanitary Certificate check turin Agriculture Department in Assistant Engineer pakhat a va dah a, Champhai atangin a vil a. Khutah Champhaiah Police check gate a awm a, tih theih nei chin chu Pu Hriata khan a rawn sawi tawh a, an thei chiang a ni. Border area piah chuan Assam Rifle thuneihna nei miah loin tul hlei loah mipui lo check fo an ching ta a, Champhai Police check gate bulah gate an siam belh phah a, an dun lo ti ding ve a. Kha ang chi te pawh khumi gate bul te khu Taxation Department ta nia, building pawn nei thlap A tirah Zokhawtharah Taxation Department-in office an nei a, an ngam lo. Melbuk an chho a, Melbuk atangin Mawlkawi dai an nei leh Trade and Commerce. Tunah chuan Champhai Police check gate thlang an nei a, chu pawh chuan ran duh chuang lo a ni. Tax issue kan sawi thin a te, a tak tak ram thleng tur hian i Mizo mipuite hi kan thatchhe hran lo a nia. Vawiin nia kuhva a sumdawngte hi i va hmusit vak chin ni chuang lo. An taimakna hi thlir ta ula. Kawng rukah, laih chawpah JCB-ah diak nal karah pawh motor full load a phur zawh tawk ai phur tawhin ha mang ang em emin an thlenpui a. Muṭia ni se zan khua khuain an load a, an load a, an taima em em a ni. Sum a awm chuan. Mahse kha sum awmah kha regulate a nih si loh chuan Pu Hriata sawi ang khan keh hun a nei dawn, puah hun a nei dawn. Chumi a puah hunah chuan a dependent, a zar zotu an tam tawh si ang a. Maw motor loan tunah Champhai leh chhehvelah hian motor sang te lo awm a ni truck. Heng ho zawng zawng neitute hi loan a la tam tak an awm, rul hman lo an tam dawn lutuk. Chuti hunah chuan eng ang sumdawnna pawh kal ni se la, a takin a thleng tawh ngai lo vang. Chu chu keimahni leh keimahni kan intihderna a ni pakhat bawk a. Vawiin nia support a eng nge ni kan support lo tihna pawh ni lovin va support pawh ngai ka ti lo a, kei chuan thil dik lo hi chu ka support lo a, a tha lo ka ti mai a. Duh ni ila entirnan itsikna vang tih te lo awm leh ta a kan hriat dan ah. Itsikna vangin chuti chuan min tih te an rawn ti ringawt a. Itsik ni ta ila, duh ve ni ta ila example ah sipai bang ka nia maw? Nizanah pawh Assam Rifle OC ka han bia a, ah kan police ho kan SP te pawh ka be tho a mahni an englo te pawn an field intelligence ni se ka hre vek a, SIB ni se ka hre vek a, report tam tak hi ka dawng a ni ka sipai bang nihna atang pawn a intelligence lam atang pawn ka dawng a, a lehlamah pawh ka dawng a, i sawi chhuah vek chi loh tam tak te pawh a awm ve a, engemaw chet tin a proof kan demand fo hi chuanin a pawi dawn a, keini te pawh hi min la rawn ngaihmawh viau mai thei a, sorkar engemaw i mahni ah khan ka sawi chhuak a group pakhat a sanghnih 70 18 atanga ka vei em em chu group ah chuan whatsapp group ah chuan kan chief secretary hmasa te zawng zawng kan department head ho kan minister mla ho an awm deuh vek a ni party hrang hrang hruaitu an awm a ni vawi tam tak ka sawi tawh thin a tun chauh hi ni lova a group bik ah maw pawn a kan va ziah lan ngam si loh tin group ten strict bawk a copy paste chhuah phal loh te lo nia amaherawh chu hmanni ah khanin khatiang rawn tan tak vak ah khan kan sorkar hi inrawlh lo em ni ka tia ka sawi lan a chu party pakhat hruaitu pathum chu man an ni ta ni maw vaccine nen Mahse case siam sak loin kan chhuah hmak mai ni, thla hnih pawh la liam lo a. Khang zawng zawng kha smuggling khan kaihhnawih khan ei thui ta em em a, kuhva chauh emaw in tih lai khan kuhva chauh a ni lo a nia. Thil dang pawh hi a tam em em mai a. Chu lawlessness maw, dan leh hrai awm lohna ramah, dan hnuaiah zalen taka engkim kan tih theihna democracy mipui thlanal te ram hnuaia kan awm nawmna hi keimahni leh keimahni kan intibo tawlh tawlh a. Tun hma chuan, tun hma ti ve leh khang lang ila hei Champhai group hrang hrangah te politics a nia maw ni lo maw kan sawi chuan min tam hneh bawk a, min che chhuah a kan tawng duh tawk chin kan nei thin a ni. Tun dinhmun a rawn ir chhuak chu Pu Hriata sawi ang khan desperate times need some desperate measure tih ang deuh kha maw a hun a zir khanin eng emaw kha dan chiah ni lo te pawh han che ta awm khan tun dinhmunah chuan kan hrianga Champhai Dawrkai Association an ni emaw MHEP an ni emaw Thalai Pawl an ni emaw MZP an ni emaw District NGO an ni emaw YMA kan ni emaw MHEP an ni mahse VC ang pawhin kan thlawp ta vek ta chumi in a rah chhuah chu group hrang hrangah te social media ah te an duang tawkin dik khan in tingam tawh bik lova Chu chu a hlu ka ti a, khami eng nge ni moral righteousness maw eng nge ni mihring mahni thiam in chan ranna an ni pawn an ei ru lawm hemi ka tih hi sualna nei lo tia kan ngaih tlatna tu amaw an sawi ang deuhin kelkang pa pakhat chuanin a harhna avangin kha leh chen hnathawk thei loin min siam a Pathian malsawmna kan dawng a nih hi tih an ti ka ti ka ti ang deuh system a ngaihtuahna kha kan nei ni maw Pathian malsawmna ngai pawl te pawh kan awm ta a ni khang zawng zawngah kha a dikna theih loh chuan an sawi fo thin Colombiana te khumi heng kha chu va compare ta lo ta ila keini ramah chuan beisei lo bawk ta ila la siam that thei a nia vawiin dinhmunah hian he border trade ah hi mumal zawka kalpui turin initiative la sela khang a sum lo sum dawng te khan an thiam thil an tia a dan leh hrei khan hre tak tak lo amaherawhchu chu thil pakhat chiang deuh an hriat chu a rukin thil an ti tih kha an hre ve a chu a ruka thil tih an tih chu inchhirna nei miah lo a kan tih khan a nghawng thui tur zia chu kan hre vekin ka ring a kan social life ah te kan economic kan ei zawi leh bar zawmna kawngah te kan chhungkaw in zawm danah te pawh a ni ang maw kha khanin nakin leh zel lo thleng tura thangthar te nichinah ramri issue kan sawi ang chauh ram leh hnam khawih thil a ni kan moral khawih thil a ni society anga khawtlang hnam anga kan din chhuah ve theihna tura kan innghahna lungphum dikna te rinawmna kan tih zawng zawng kha he thil hian a rawn pet vek a a tawpah chuan anmahni bawk an inhek a nuai luai a anmahni inhek zarah pawhin hi kan thleng a chuvang chuan support chi ah chuan ka ngai lo thung. Umm a lawmawm hle mai. A tawp lam kan hnaih tawh mai anga bengvar thlak hle mai a hei thiltute pawn ngaihnawm kan ti tlang tih hriat a kha comment pawh live chat pawh ih a tha hlawm khawp mai ih Pu TBC a sawina engah pawh khan Pu Hriata hian sawi duh nei chuan duh leh rawn sawi sela tichuan a tawp khar nana kan tih chu I hei hi Mizo society ah engtiang chian nge nghawng a nei dawn, a tha zawng emaw a chhe zawng emaw kha kha tawi tein i kan sawi tawh tho nain i sawi belh duh kan nei chuan sawi ila tichuan kan la sawi loh sawi ngei ngei tura i kan lo dah rauh rauh a lo awm anih chuan duh leh sawi leh ta bawk ila Pu Hriata sawm phawt ang aw tichuanin a tawpna te pawh aw. Pu TBC kha i kham social economic. impact kan tih society a thawh chhiat dan te bawr chho kha sawi tir teh. Chuan keiin a tawp a tawi teng ka rawn khar ang. Umm. Awle. Puti Aw Puti kan BC kan kha a hre aw. a hre ngang mai a ngaihnawm ka ti ka pawn hei ka lo en vauh vauh a. Umm. Awle awle. Ka ka sawi Umm. fiam thu ang khan tun zana Puti BC titi ka ngaihthlak hma chuan Pi Vanram chhuang emaw hre ber ka lo ti hman a. Mahse TBC khan a lo hre khawp mai khan sawi zawm zawk ta se. Umm. Keini te chu hre ber kan ni ve lo, kan hre tak tak lo a, a thuk ril kan zu zen ve chuang lo a, amaherawh chu kan beisei thin a chu keiin ka sawi fo thin a chu kei chu thu ka sawi leh tiang hian ka zir a, ah facts and figure hi ka uar bawk a, A ngaihdan leh hriat dan ringawt hi ka ti vak lo a, chuvang chuan tuna social economic impact kan han tih te pawh hi zirchianna mumal tak a awm lo a ni. Chu chu kan zirlaite hnenah pawh ka chah duh a, zanin a lo en fuh kan awm a nih chuan he thil em min nghawng dan te a bikin kan sorkar pawh hianin cheng nuai hnih thum pawh han sanction sel a, kan university researcher thenkhat te leh heng ho te hi chuanin an Chiang leh zual zawkin awmze neiin an zir chhuah theih ka ring a, entir nan school drop out rate a ni emaw maw kha ang chi zawng zawng a kha mumal takin education a min impact zawng zawng te kha. Amaherawhchu chu keini mi mawl in ti mai ta ila a lehkha zir sang loin a kan lo hmu ve phak tawk a kan beisei dan anga ni ta lo a chu. Entir a Champhai chu in sang thum vel mi sang thum vel kan nih lai sangkhat zawk 70 pakhat ah college kan nei daih tawh a ni. Mahse hei Kum sawmnga hnuah pawh college pakhat tho chu kan la nei a, pakhat mah kan la nei belh lo va. Sumdawnna hian min nghawng nasa em em a, route kan nihna angin tun hma atang tawhin i higher secondary hi sorkar pakhat chiah kan nei a ni. Vawiin nia chuan mihring hi sing nga vel awm ang ngai kan nia, khaw thenawm nen chuan sing ruk chuang kan cross ve tawh a ni. Chutiang khawpa khawlianah chuan higher secondary pakhat chiah kan nei a, zirna A nghawng chu chu chuan a ti lang chiang thawkhatin ka hria a, i rual elna kan han tih ang tak tak hi a tlem em em a, zirlai tam tak tuna CCE kan follow hnuah patient drop out rate hi official takin la nei thei lo mah ila a tam thawkhat tih hi chu hriat a leh zirtirtu hrang hrang te thahnem ngai em em tena an rawn sawi fo thin kan ngaihtuah hian i Kan zirna in hi a nghawng lian berin ka hria, chu chu a pawi ka ti leh zual a, ram leh hnam ding chhuak tur chuan zirna kan mamawh a, i zir sang lo mah ila mithiam te hlutna hre pha ve in ka inhria a, khang mite mithiam te kan chher chhuak lo laia hi tun hma pawn sawi chu ni thin, Champhai lamah tha, Lunglei lamah chhim lamah thluak tih te pawh a ni thin a, amaherawhchu tun dinhmunah chuan i tha pawh kan nei tawh lo a ni. Tunah chuan high school games kan tih te khang zawng zawngah champion chu Champhai high school te kan nei thin ve lai a awm a. Amaherawhchu tun dinhmunah chuan khateng sports a mihming tha kan tih hi football ah pahnih vel kan nei a. A bak sports lama pawh han thleng sang pawh kan nei tawh chuang lo va. Kan society kalphung a danglam ta em em tihna a nia. Tin, kan eng nge ni kan ngaihsan zawng kan thlak ta a, chu kan ngaihsan zawng kan thlak naah chuan khatiang ti thei lampang thil ho kha ih hetah hmun an bawk nasa em em ta a, tin ih hetah Zo khawpui tia kan lo inchhal ve thin a, eng emaw chen atanga kan lo intihna khawpui chhung ngeiah hian kan society ah sawi mawi lo a ni em ka hre chiah lo va, amaherawhchu chu kan hriat dan a ni mai a, sawi ang khan a chhungah kan lut lo va. Vawinia Champhaia Vawinia Kuva tih a lian hausa deuh deuh hi hmeichhia deuh vek an ni ta a ni. Nichin khan hmeichhe power in rawn sawi bawk a, an sawi mai mai nge. A khawchhung ami tin a mipa tih te pawh hian an hma thei chu hmeichhia tho an ni. Chu chu kan chhungkaw thleng pawhin inhrethiamin ka ring a maw mi sawi kan hriat leh zel danah te an chhungkaw nunphung leh an family life te an te tin zanah an che vel te thil eng eng emaw report neuh neuh record an neih te tia Ngaihthlak hi a nuam lo a ni. Chu chuan kan society ah vai ho rawn lut ngam pa lutuk ta te maw Zo khawpuiah vai an rawn ngam pat tak em em na chhan te, kan nula te kan nuthlawi te nena sawi te a awm ta fo mai te hi nghawng lian tak zinga mi pakhat chu ni ta a ni. Heta Zo khawpui tia kan lo inchhuan ve na kha engemaw ti zawng tak chuan mite pawh a ti hming chhe dawn dawn te pawhin a lang a, social media in hmu vek thoin ka ring a. A ang hlai thei thei deuh te video darh ta te pawh hmeichhia vek an ni. A buaipui tu pawh hmeichhia an nia. A lo counter ngam tu pawh hmeichhia vek an la nia. Chuvang chuan an hlu a leh hma chuan kan society nunphung kha khan a pho lahin ka hria. Mipa te hi khawiah nge kan awm zawh tak? Chhungkaw ei leh bar zawngtu nia inngai te hi eng nge kan tih zawh tak tih kha zawhna min siam tir a. Chu chuan kan society a nghawng pakhat i eng nge ni broken family a nih chiah loh pawhin i chhungkaw mumal lo tak hi kan indin chho mek em tih ngaihtuahna min siam tir a. Tin chumi dawt leh ah chuanin. sum umna kan tih lai bawk ah te khan kha sum umna in a rah chhuah chu local inflation keimah in a ka lo ti ve ringawt lai. Helai bial chhunga thil man pun dan reh ten khan i a haves and have not maw a nei leh nei lo inkar hi a kak zau tawlh tawlh tih a hriat a. Tun hmaah rinawm taka theihtawp a lo chhuah ve thin te tan khan mi nei ang han nei dawn ta se a, in hmun zim te pawh nuaihsawm ai tlem hi a vang tawh a ni maw? Tereuh te pawh ni se nuaihsawm li sawm nga a kai deuh far mai a ni hetah hi chuan a ngam lah an ngam huai. Tin, pawi deuh chu Kuhva chu kan lo ngai haw vak lo ta a, ti mai teh ang tu pawh hian helaiah pawh hian ni se pawi tihna nei lo tam tak an awm ta. Amaherawhchu chu hemi hma chiah khehpuam kha chu kan ngai pawimawh tlang hlawm a ni. Kan duh lo a ni, society ang pawn sawi lang ngam lo pawh ni ila kan do a. Tin, khehpuam tih te kha langsar takin ka khehpuam en rawn ti ngam lo va, maw khehpuamin ka sumdawng en ti ngam lo. Amaherawhchu chu chung mite tho thenkhat ni a hriat te kha vawiin nia chuan kuhva hmangin an hausa ta vak vak mai lui si lai te heng hianin i nghawng hi chu a tha lam emaw a tha lo lam emaw nasa leh zual zawkin a nei dawn tih a hriat a. A dawt leh ah chuan kawng ruk tuna kan laih hi tunah hian hnah lan atanga Vaphai inkarah hian i 20 chuang kawng ruk a awm a ni maw pick up tlan theihna leh Uber han tlan theihna. Nimin piah khan Zotekaiah ka va Ka birthday a nia, kan va hmang a, Tiau lui kan va kal a naupang ho nen. Zote kaia ku va tawlh ruk kawngah ka va kal ve a ka rawn tih kha. Kan va hmu a, an lai a, an duh tawkin ti hian an chei chu ni mai, sum leh pai pawh an hmang nasa, an theh nasa hle tih hriat a. Hei hi tawp pawh ni ta ang sela, i border, international border kan nei a, boundary fencing kan ti si lova, kan duh lo bawk a, maw Mizo kan nihna angin unau te nen kan ti a. Amaherawhchu Kan zu kal lai ngei pawn helamah zu an khap luai luai a, an buai lai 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 khan rawn kal a lehlamah heta far tlang a nia maw ral lehlam chiah kha new far tlang a ni ta. Zu an rawn keng a, cheng zahnih in maw sen chi in tia min rawn zawrh nghal mai a ni. Kha khanin bootlegging a kha helai kha a rawn nghawng lo theih lo a, kha te chu kan mamawh kan demand a la ni ta. Society ah in mi pawh kan nei ngah ta kha chu ka la hrethiam a, mahse chu khatiang em em ni si lo drugs kan tih ho te heng ho kawng ruk hi kan siam hnem tawlh tawlh a, one two five in tlan theih lohna nei tak tak si lo va, chu chu a pawi ka ti a, he sumdawnna hianin kawng ruk kan siam ho hian kan environment a tihchhiat mai piah lamah leivung duh duh kan lai a kan hnawl tawmna ramah hian ih thingkung Entir nan highway double lane kan mamawh, four lane kan mamawh, chuta compensatory afforestation atana sum heti zat lo kal pawh vawiin ni thlengin khawiah nge thing kan phun ber kan la hre lo a. He ram dinhmunah hian a nghawng hi chu zirna kan tlak chhiat avangin khang zawng zawng a broader picture maw a zau zawka kan thlirna tur sustainable enge nei innghahna tlak rintlak tlo hmasawnna tlo kha kan beisei ngam dawn ngai niin ka hre lova, tun dinhmunah hian tawp tha thut sela tam tak sum leh pai invest ve laklawh tawh si, heng ho hi chuan loh theih lohin a ang chiah a hlawk dang an zawng leh tho ang, a awm reng ang. Chu chu sorkar hian tum tak tak na nei loh chuan a dang a nghawng leh dawn kan hre vek chiah, puam khe puam maw, kuhva puam a an tia fiamthuin khatiang deuh khan a dang kha rawn chhuak leh mai ang. Chutiang a rawn chhuah zelna ram tura kan siam a leh helai illegal trade route sorkarin monitor hauh lo a duh tawk a kan tlan kual tirna hian a nghawng lian zawk hi chu la rawn thlen thuai ka ring a. A tawp bera kan sawi duh chu nghawng tam tak a awm a, socio-economic impact kan tih laiah khan pawimawh bera chu mahni kut ke a ding turin Mizo tan chuan i nuaih thum sem tur pawn kan nghak thup a kan vote tling mai a ni. Tun dinhmunah chuan fiamthu ka rawn sawi ang khan dawr ruak te reuh te khar tur pawhin cheng nuai thum nuai li ngai tawh phenah chuan maw a inventory han fill na tur a bungraw han lak lehna tur sum neih kha a har tur zia chu inhrethiamin ka ring a, kan bank te ni sela khang ho khanin enge an dawr lian em em an sumdawnna lian tham takah CD ratio mumal awm chuang miah si loin chung mite chuan account hrang hrang hmangin ti hian an operate ta a, tin Manipur lam atanga rawn tla thla tam tak an awm bawk a. Chung mi chuanin pawisa kan nei tawh lova, chung mi a tir taka pawisak nei lo khehpuam kan tih te kha chu kan khawchhak unau he lama saddle te an tam ve a ni, a dawt a ni lo a, tak ram a nia. Chumi in a hrinchhuah chu Champhai veng thlang bulah electric a awm a, Kanan veng a awm a, tunah kan in atang hian Phaizawl kan ep chiah ta a, a thlang hi. Kan kan in kawmthlang zawn road phei hian biakin pathum nalh deuh deuh a awm ta maw, a chhak lawkah pahnih a awm bawk a. Biak in a tam tawh lutuk. Chu chu Kohhran ang pawh hian maw vawiina Baptist Press kan tih kan tih ang hian nakin lawkah chuan Free Methodist, Methodist, Adventist, Church of God a Kohhran hming kan hriat ngai lo. Biak in nal deuh deuh an rawn nei ta per per mai a. Hei ringawt pawh hian nakin lawkah chuanin kan duh emaw duh lo emaw Kohhran huangah pawh hian kan la innawr leh in a rinawm a. Hei hian hlet hi chu tam tak a chhuah mek a ni tih kha ka han sawi theih ni se. A thiam pu hriat a kha. Umm. Ale pu hriat a sawm ang. Um, interesting ngang mai a ma muna pon a interesting ite en deuh mai a maro chu a tawp na kan sawi duh chu ka rilrua pu TBC sawi lai lo lang chu kan sorkar hi piang thar thut sela illegal a lak luh phal lo sela vawiin hi ni 30 ania December ni 31 zan dar 12 hnu lamah a lut lo hrim hrim tur a ni tih commitment siam thut sela Champhaia kuhva lo awm tawh zawng zawng te, Vairengte awm tawh zawng zawng te Mizoram atanga thawn chhuah dan ngaihtuah bawk ila dik lo rau rau. Chuan kum thar atang chuan rawn lut tawh lo hrim hrim sela. Chulai tak chu maw Pu Hriat? Chuti chuan lawm an ti. Nikum December ah pawh khan a tang laklawh hei tal hi min tlang tir rawh u an ti a. Ni 40 pa ngawt an hawng a. February ah chu a ngai vawkin an ti leh a. Tunah ngai vawkin an ti leh a. Khatah khan resolution resolution kan siam a ngai a. Burma lam atanga rawn lut khan naktuk zan dar 12 hnu lamah chuan awih lo tawp ila civil society duty ila amaw sorkar in tih duh loh chuan tin a tak takah chuan customs ho leh police leh Assam Rifle ho che ho khan an man thei an ti thei a an ti duh lo thin vang a nia. Ti duh lo thei lovin siam ta thut ila Chuan Champhai kuhva zawng zawng kha Vairengte tawlh thla vek sela, a truck nei khami kuhva dik lo taka lak luh hi sap a, motor lo nei ho pawh khan hrethiam sela, an thil dik lo tih an lo inhmang a, an lo invest ve palh avangin an tuar ve mai tur pawh a ni a. Chuan chumi a nih avang chuan Champhai kuhva zawng zawng kha Vairengte tawlh thla ila, Vairengte mi khu chhuak fel bawk sela. An duh leh Assam lam an lo man anga, an duh duh in lo ti kual ve tawng a dan dik lo a kal kha. Helaia kuhva uih lutuk, kuhva chawp lutuk maw? Kan boruak ti chhe lutuk hi once and for all in kan clean theih ka ring a. Chu ringawt chu ka lo ngaihtuah tunah khan. Chuvangin kan duh chuan kan ti thei a, Pu TBC a sawi hmangah khan 90% chuan kan hua a dik lo tih pawh kan hria. Mahse chu 100% a powerful deuh post a awm Chief Minister office atang te, leh police lam atang te chu pawh Chief Minister atanga control tho a nia. Kan Chief Minister hi declaration siam tir ka duh a kei chuan. Naktuk zanah hianin kum thar thu thu chah a sawi mai thei ka hre lo a. Kum thar thu chah a sawi na khan sawi ta pawp mai sela. Maw? Chuvangin Champhai thalai ho te leh Champhai vei ho khanin lo duty pui ula. Chutiang kan sawi khan dan a nih leh nih loh lampang kan hre tawh lo a. Dan lo rau rau a nia kan ning tawh a. Chuvangin i i i thai chhuak ang u, i phiat fai ang u tih kha ka rawn rawt dawn in. Tuna buaithlak deuh chu hlauh kan nei tan deuh vek tawh a ni. Kei ngei pawh hian eng chen nge kan sawi ang tih hi inngaihtuah ngai ta a. I i example a i la hriat loh pakhat ka rawn hrilh leh duh che chu maw? Kum tan tir kha ni ta in ka hria. Assam Rifle hi an tam lem lova helai Khawbung leh Champhai chu Hlet a tam si a, an veng seng bik lo a ni. Pahnih khat leh chen han tih kha. Tin, anmahni pawn lo dik bik lo a, thenkhatah chuan tho van a. Tin, custom pawn tam lem lo a. Tlem chuan hlauhawm rawng hi chu kai deuh tawh a. Kuminah khan Assam Rifle tuna an OC Major Sunny Tomar-a hi lo phone chhin la. A thi lo chauh a ni. Kut an thlak Kut an thlak hrep tawh mai maw? Assam Rifle pa pawh hi tun an bei ber ber a. Mahse police ah pawh FIR chuang lo a. Ka sawi duh chu chumi kan hlo a chu tunah hianin kan kan react lo chuan na kum kum lai hawl velah chuan a nasa zual dawn a. Kan thalai te ho social media a ram hmai ho te khan Champhai ah duty a ngai dawn a ni tih kha hria ila maw tlai district ah khan. Kha kha community kan tih yma ang te pawn central yma ang te pawn volunteer in siam ila khelai lui dung kha veng the the mai ila luh kha phal tawh lo sela chu chu thil dik lo a ni tih kan hriat avang khan dang ta ila kan sumdawng ho te pawh chu mizo vek tho an nia tin an ta tak tak an a ni lo va chuan khelai mi kha kan sweep out kan phiah fai hman chuan A nih loh chuan now or never a ni ta a ni. Tuna kan tih loh chuan sorkar in tia tum bawk si lo a, sorkar in commitment siam sela, a commitment siam a kha duty pui bawk ila ka ti a ni. Tah tak chuanin Mizoram chhunga kuhva Burma atanga dik lo a lut kha kan ram leilung a awm tur a ni lo. Kan ram leilung atangin eng nge ni kan ti ang, Burma kuhva hatau kha ngai ta ta maw? Sweep Mizoram clean of Burma kuhva kha ngai ta a ni. Chumi chu Ngaihtuahna ka nek a lo ngaihtuah char char a chu. A nih loh chuan Pu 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 TBC sawi ang khan khang ho buaiah khan kan awm dawn tlat. Chhuang ho buaiah kan awm lohna tur khan. Tuna kan chet loh chuan a ni ta, nikum lamah pawh an ti e tia. Tun ang hian buaina luai luai a awm lo a, nikum lamah chuan kan hre vak lo va, Put Pu TBC te ho khan a hmunah an awm a inhre ni mai a. Tunah chuanin kha kha han ti teh u, maw kha lampang kha i nawr tang u, kei ka rawn duty ve pe ang thla khat vel chu. Maw Aw thla khat vel duty nga Mizoram chhung kuhva awm ho dik lova lak luh ho kha i phiat fai tang u tih kha ka rawn rawn duh a ni. Chu chu a ni deuh ber a nih loh chuanin a network-a kha a bawn chho tel tel anga kan ram chu hmuhsit awmin ka insiam anga chuvangin sum leh pai ringawt kha damna a ni lo. Aizawlah pawhin ka tia tunah hianin ka sawi fo thin a, i kan mi hausa ho dik lo taka hausa ho hian an fate kha moral values an zirtir loh avangin in an sa a ram an nei ngah em em a, an nu leh pa te an thi a an fate an inchuhbuai chat chat mai. Chuvangin innei tam te kha Pathian malsawmna a ni lo. Pathian malsawmna kan tih tak tak hi chu kan taksa hian kan thawk pui kai kai mai ni. Chuvangin chuvangin thil kha a ni tak tak nge ni a tak tak ram kan duh chuanin kan sorkar a chet duh si lo chuanin khawtlang khan kan che mai tur a ka ngai. Chuvangin Central yma hi ka appeal na angah min lo ngaihsak che la. Tuna Central yma phei chu a hma yma ai khanin tlemin a pah deuh hmelin an lang nghal a. Pi Pi Maria te pawh an rawn chhan a. Chuan Pi Maria thil tih kha kan support a, illegal smuggling a kha kan duh lo a ni tih entirna khan duty rawt ang u tih kha Pu TBC a kha Champhai atangin rawn ti ul a. Champhai ah duty a ngai a, a theih theih duty ang u, kuhva lut ho hi phiat fai ang u ti ul a, kan rawn kal theih ka ring. Aw, chuvangin i khalai ah khan kan duh tak tak a nih chuan a theih a, a nih loh chuanin kan sorkar hi Kan nui kan nui ral leh mai mai la chiang reng a. Last last point last point kan rawn vel leh tawi. Lokina ka last ka last point tak tak. Kan sorkar hian kan sorkar hian SEDP sem nan sum tuak nan alo hmang pal ani pawhin an hre mai dawn a. Chu chu helai a rawn lut tur kha i dang ang u tih kha Ka ngaihtuah a, duty turin kum thar atangin ka rawn inpe nghal a, khalam pang kha awm a nih chuan khami movement kha, khami movement kha i siam teng u tih ka rawn rawt nghal a ni chu ka lawm khawp mai Mamuan. TBC. Last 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 point ka rawn bel leh duh chu nia kuhva chungchang kha ni bawk a, kuhva bawkin kan han tawp a, amaherawhchu chu thlirtute an la thlir a nih chuan rilru a cham reng tura ka duh a chu Border trade a hi a zahawla ngaihtuahna kan sen tan a ngai a, hei hi eizawnna min pe theitu kan hlawkpui theihna ram mihring bit ber berna khawvela bit ber berna pathumin min hual vel a, bungraw inmamawh tawn vek an ni a, chumi kara kan awmnaah chuan kan ram leilung hausakna in a phak loh pawh hai chhuak thei a, a inkara hlawkna te la min paltlang ringawt lo deuh a, A hlutna lo belh chah thiam a, lo siam thiam a, packaging kan han tih te, khang ang chi zawng zawng ti thei a, ih processing han khawih theihna tur ang kha rilru pu turin leh hlawk zawkin sorkar lo kal leh turah chuan beiseina pawh lo nei turin ka ngen tel duh a ni e, ka lawm tak zet e Pu Mama. Awle, kum hlui i round up kan nei tha hle mai a, a ngaihnawm hle mai a, tin a hlawk thlak bawk a. Tichuan mipui ten in lo hlut hle mai bawk a, ngaihnawm in lo ti bawk a, inchungah kan lawm tak zet a. La subscribe lo kha chuan lo subscribe ula, like leh share kha min lo tih sak ula. Hnam issue pawimawh tak tak kan sawi a, hengte hi kan theh darh a pawimawh a, keini ho hi kan titi Ho leh thei angem tih te pawh hi ngaihtuah fe tham a nia tiang chu a ni. Chuan min thutpuitute zawng zawng Pu Hriata te, Pu TBC te inchungah ka lawm tak zet e. A lawm awm e. Chuan tunah chuanin chalo chalo champhai ni tak ber chu kum tharah chuan chalo champhai chalo Delhi tih deuh khan maw chalo champhai. Champhai leh Assam kan kar tawn zak zak mai thei ni tiraw kumah chuan. Awle thiltu zawng zawng te. Umm in zavaiin mang tha kum thar hlim takin dam eh hmang thleng ula kan duhsak chu ni kuhva ei tui vek ule. Umm mang tha ule. Umm mang tha ule.